Awle vawiin chu thil dang deuh hlek ka rawn ti ve dawn a vawiin hi ni 11 August 2026 a ni a thawh leh ni a ni tichuan vawiin ah hei ka awm mek na hi kan hmuh ang hian Aizawl Sumtual a ni a gate pawnah kan la awm mek a chuan camera man hi Pi Mapuii a ni. Eng nge vawiinah hian helam daih daih ah in tih dawn in rawn ti mai thei a, vawiinah hian eh Aizawl Sumtual organize na hnuaiah PPZA pangpar zuar association ten pangpar pho chhuahna hunpui leh pangpar chiah lo pawh ah uite chaw te pawh a ni mai thei, uite chaw han tih khan dawidim tel loh te pawh a ni ang e, chung ang vlog tur chuan min rawn sawm ve a ni. Chutih rualin a lunglen thlak pawh ka ti a ni. Hemi Aizawl Sumtual chhungah hian aah U Cross-a te nen kan lo zai hrep tawh a, kan rawn live tawh a nih kha. Kan tih ber tur chu kan lut anga eng eng nge ih sawi lawk vak thei ni lova lo awm dawn a ih kan tawn dawn tih ka inhre sa lo a ni. Hei a chhung kan han thleng a, tunah hian PPZA Pangpar Zuar Association President kan va hmu nghal nalh a, a nin fel takin min lo welcome a, chuan a hming atang hian kan zawt nghal tawlh mai nga hmasa berin. Si Vanlal Chanchinmawi. Aw, Si Vanlal Chanchinmawi a ni a, PCC tiin an ko mai a ni. Chuan ani hian vawiina hun hman tur te min rawn hrilh hrih a, chungah kan lawm hle a, tichuan vawiina Kan hun eh hemi ih PPZA te tin Aizawl Sumtual organize na hnuai a hemi flower sawi tih na vel hi mipui te min han hrilh fiah sak hmasa hmasa ta che. Aw aw ni e hei hi ih Sumtual Aizawl Sumtual hianin ih kan pawl hi ih flower show min han buatsaih sak a ni a an chungah pawh lawmthu kan han hrilh nghal ni sela ih a bul. tak chu heti lai kan han tih chhan pawh ih sorkar hnathawk tam tak hi ih pangpar en hian ih fair kan neih hian an rawn kal ve duh thin a amaherawh chu tan hun a hma a ban hun te a lo tlai a khami ni vang khanin ih kal chak tam tak kal thei lo hian awm thin a a bikin chung ho tan chuan heti lai minico area a ih sorkar hnathawk department hrang hrang a thawk te staff ho te ih pangpar leh a kaihhnawih thil chi hrang hrang te kan han chhawp chhuah sak a ni deuh ber mai. Eh chuan pangpar leh a kaihhnawih han tih ah khan a kaihhnawih tih lai ah khan eng eng nge a sawi deuh thuak thei em thil dang eng nge a awm dawn? Aw pot a awm a lei tha chi hrang hrang a awm a ih chuanin ih pangpar han tih hian a par chi chauh ni lo ih plants te theikung te engtin nge ka tih ang picnic spot chei nan te resort chei nan te a an duh thin thingkung lian pui pui te pawh kan rawn keng hlawm a seller tam tak ten tin chutih rual chuanin ih aw a kaihhnawih tih khan hei eng nge a hri khahna te maw ih a vitamin te par duhna te khang zawng zawng kha he flower show ah hian hmuh tur a awm vek dawn a ni tih kan sawi duh a tin ih nachina ka sawi minico tan a area chhung kan han piah khanin ih heti lai chhung bik tan chauh ni lo khan ih mipui zawng zawng tan a ni tih kha kan sawi tel leh duh bawk a ni. Awle, ni e kha ih helai mipui zawng zawng sawmna an rawn siam a President khan nia Aizawl Sumtual pan dan hi chu kan hre vek tawhin a rinawm a, chuvang chuan sawi hran ngai lutuk lo sela Tah chuan ih nia sorkar hnathawk office kal thin ho te mai ni lo khan ih mipui hrim hrim tan pawh he show hi buatsaih a ni a, thirtu zawng zawng ten in lo zu leng lut anga in lo zu en anga in lo dawr vek te pawh kan han duh kan han sawm cheu a ni e. Awle tikhan ka pi sawi duh dang eng emaw ka zawhna bak che khan i la nei em aw? Aw kan show hi Gate hi dar kua leh chanve ah hawn tur a ni a, zan dar riat thleng kan hawng thin dawn a, aw zing dar kua leh chanve atanga zan dar riat a chhan chu mi kan tul tawh a buai tak tak kan awm avang khanin ih chhun a rawn kal hman loh tan ih zan dar riat thleng kan inhawng thin dawn tih kha ih kan sawi tel duh bawk a ni e. Awle, chuan luh man kha engtin nge khalai kha? Aw luh man hi hei hi sumtual hi. Ih park a nih angin luh man hi ih an la a ih registration aw englai pawn hemi luh man hi chu awm saw chhung pawn a awm vek a. Mi pakhat tan cheng sawmnga ih gate ah khan entry fee pek a ngai a tin a hmunah hianin naupang nei tan pawh naupang infiamna hrang hrang a awm bawk a ih khan hawi khawthawn vel hi a nuam em em a chuvang chuanin pangpar lei lo tur tan pawn ih hemi Aizawl Sumtual park hi ih a fan a man hla a ih a chhunga han thut khawven khaw eng nge khawmuan te hi a nuam em em bawk a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Aw nia ka pi sawi ang khanin a dik chiah a keini pawh hi ih kan band puithiam Reverend Cross Thanga te nen Aizawl Sumtual ang kan live tawh maw a nuam khawp mai chhunah ai hian zan a nuam mah zawk a ni tui khawh te tin naupang tan pawh infiamna hlim tual nuam deuh deuh a tam a ih chhungkua leh thian ho te a lenna tlak lenna nuam tak a ni khami leng pah khan he flower show hi an han chhim ang a in han lei bawk ang a a inhmeh dawn hle mai ih a romantic deuh ruih dawn tihna a ni chu sawi duh dang te kan neih loh chuan a chhunga pangpar zuar ho te kan han kawm kual leng a thirtute an lo thlir sak zel dawn nia. Awle tunah chuan a zuar ho PPZA member te tangin bul kan tan dawn a ni chuanin ka pi tunge hming aw hmasa in Mary khawi veng nge Dawrpui veng thar aw Dawrpui veng thar then ni a chuan hemi heng ho hi nangma ih pangpar zawrh ho maw heng ho pawh ka vih keimah vih nun ve vek te ania maw saron ho hi chu Chuan eng eng nge a tlangpui ni thil neih ho hi min hrilh thei em? A Hei ret te saron nen. aw variety chi hrang hrang a awm a tah hianin a variety that dan hei a thar hi chu to ve deuh a zanga na zathum atanga zanga ni deuh tlangpui a maw he lampang ho hi chu Saron vek. Aw saron vek an nia variety chi hrang hrang an nia chuanin Chuan heng te heng hi hi heng hi zasarih in a pek theih a heng te hi zanga nia monstera ho hi chu hei hi sangkhat zanga nia maw chuanin hei hi zanga chuan heng te hi Zariatin a pek thei a. Monstera i tih kha Hei Monstera Mizo tawngin i Mizo tawngin hming a nei em nei chuang lo hming a nei lo a ni hei hi chu maw a nei hran pah lo aw heng te hi Maurang tih bakin kei pawh ka hre chuang lo a heng te hi zarukin a pek thei ta hei hetlai hi Monstera albo te pawh a awm a maw a lian khatiang ang chi a lian kha a nia. Chuan heng hi zathum sawmnga te kan tia hei hi Lechleriana a nia Mizo tawngin hming vak a nei lo maw Lechleriana aw Lecheriana te an tia heng hi sangkhat zanga te a nia heta mi hi aw sangkhat zanga te an pek thei a maw chuan a ni leh ka pi saw saw hei hi chu a hring deuh dap hi ih China doll a nia engzat nge leh lampang te tah hi nia a man zat ka hre lo reng reng aw hei hi ka ta chu hmu te reuh te khu nia. Aw heng hi anthuriam hi aw aw heng hi zariatin kan pe thei bawk aw aw a par a eng leh sen hi a reh te in ang vek aw in ang vek khu a var te nen hei a rawn la thleng kim lo deuh hlek a maw anthuriam hi vawiin nak tuk tuk leh vel te chuan rawn thleng kim tawh ang chu ale kan lawm e aw midang hi kan han zawt leh ang a Pianzela hmuaki a ni ani pawh helai Aizawl Sumtual PPZF Flower Show hunah hian a lo inchhawp chhuak a, a thil neih te sawi fiahna leh show-na hun kan han siam dawn ni. Engmah pangpar hming ka hriat loh vangin nangman i thil zawrh hi i duh ang tawkin han sawi fiah han comment mai ta che i hmuak aw. Awle heta tang hian ania maw? Hei hi hei hi Naga hling sial kan tih kha ania. Chuan heng ho hi ah kum tluanin an par thei a season bik an nei lo va pangpar kum hlun an nia maw. Engzat man nge heng ho hi le? Zariatin a pek thei a lian hi maw. Chuan a pawt te ho kha zathum sawmnga kan ti ta. Chuanin Naga hling bik hi thatna em em chu fur a ngam em em a green house nei lo tan pawh tihian ni leh ni leh ruah do char char ah hian tihian kan dah a a tawih lo a a chhe lo a pangpar tlo tak a nia chuan office velah te park chei nan te. Hei school compound velah te an phun nasa em em a a tuar chhel avang hian maw chuan chu sawi leh sawi hnu kum tluanin a par a hun bi par hun bik an neih loh avang hian an tha em em a chuan hei hi ahh hibiscus variety a nia a par chu a sen a sen lar a nia chuan a par loh pawh hian ti hian a hnah hi hei a ver eh a tial a hnah tial hi nalh ve hrim hrim a maw hei hi zangaina pek theih pawt khat hi maw. Chuan he lama mite hi Pianzela heng ho hi enge hming le? Aw hei pawh hi ih Naga hling sial tho a nia a size te a nia cheng zathum sawmngain a pek thei a hei hi Syngonium three kings an nia zathum sawmnga tho a ni pot khat hi aw. Chuan a dang heng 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 lama mi hi tal a ni em? Chuan he lampang hi house plant house plant an nia chuan Pi Mapuii tah hi nia a ret hi ka hre vak lo a ka ta ni lo a maw chuan hei hi hei hi han ti leh lawk rawh hei hi ah um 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 aglonema. Aglaonema snow white a ni ta maw hei hi pot khat hi zahnih sawmnga chuanin hei hi variegated peace lily pot khat hi zanga Kha kha eng nge khang ho te kha? Hei hi fern a nia maw foreign fern a nia cheng sangkhat zahnih man. To deuh hlek a ni maw? Hei mi ka pi mapui chu a pi mapui a tlan chhia pi mapui a thil hi kan lak sak ve reng reng a. Hei pi mapui leh lawkin hei hi maw hei hi ih philodendron Florida beauty a nia maw hei hi cheng sangkhat zahnih in a pek thei a maw hei hi chuan hei hi cheng zakua umm. Awle chuan Piangela midang kan va kawm kan va zawt ve leng a saw lamah sawn uite chaw dawi dim tel loh te pawh awm ang tia maw chung te chu kan va en ang e aw chungah. Awle awle chuanin tun tum tun tuma kan fair hi tun tuma kan fair hi kum ah tum dang ang lo takin ah Aizawl sumtual hmun ania kan tihna hmun hi chuanin vawiin thawhlehni atanga inrini thleng tur hi nia kan fair rawn chhim ve tur hian mi zawng zawng kan sawm cheu a ah P_P_Z_F fair ah hian engkim hi a tlawm thin a phai thil te mahni tih pun te leh ah chi hrang hrang hi ah kan hriat tawh thin angin ah a tlawm a ni P_P_Z_F fair ah chuan maw. Chuvangin mi zawng zawng lo kal turin kan insawm vek a ni. Hei heng ho hi ih pear alfonso te cherry te tin plum te nimbu te thaiping guava te bawrei te kawlthei dum grape dum tin macadamia nut hei sunhlu sen te khatiang chi kha huan nghet tui mi tan te phei chuan hei thlai tiak sa lei tur pawh nun sa tam hle mai thlai chi hrang hrang tam khawp mai a pangpar mai bakah khan hei an thlai hming te hi umm saw mango am amrapali a saw umm daidep a fu a ni daidep sen a fu mek a daidep hi dangdai ve dep de tihna te pawh a ni mai a na daidep la hmu tan kha kha serthlum a va mak tak ve i si si he heta ser hei hi a rah nghal tihna a mi serthlum maw hei hi. Hei hi hei hi a thur chi rah duh deuh kha a ni ta hetlam pang hi a thlum chi a hel lai pawn a thlum heng ho. Hemi e heng hi nih hi ih kan khua pawh hian an ching sual tawh maw a thu a ei theih theih loh er a chu chu a duhnawm ve tho tihna a mi. Awm tha ve. E. Nia hei hi serthlum thur chi ang te kha a ni hei a rah nghal tawh a ni te tek tawk nangin a. Hei hi maw hel laia thlum ang kha. Aw kha kha chu ih sweet orange ti pawh khan a thlum tawh. Eng zat man nge ni hlawm le heng thlai tiak ho hi le thlai. Thlai tiak ho hi kan sel vek a maw. Aw. Ih za atangin zanga inkar a ni deuh tlangpui. Pakhat maw. Aw. Nia hemi khawpui mi mai bakah Zokhaw lam panga. Khawlumah chuan an to thei khawlumah a tha vek zawk a hei a vawt ai chuan. Zokhaw lam panga min thlir tu te pawhin lo zin lai nih chuan hei serthlum thlum rah hma deuh chi thlum deuh ang chi te kha aw an thawn nghal thei bawk a ni heng ih tuna saw ti ho hian. Awle helam tuna kan awmna hi chu lei tha zawrhna lampang a ni dawn a lei tha bakah hian thil dang pawh a lo zuar a chuan ka pi hemi ih i hming kan zawt hmasa lawk teng che koh dan tur nen. Ka hming chu la hruai zel i nia a hruai tiin min koh thin. Aw pi ma hruai khawi vengah nge? Chawlhmunah kan awm. Aw Aizawl chawlhmun veng a ni a tichuan ani hian umm lei tha lampang hi lo zuar a a lei tha zawrh te hi a man a ret leh A hman dan vel kha ding chung hian min han sawi fiah sak mai dawn ni. Hei hi perlite ania lei tih thawlna leh plants ih a zung tawih tur ti vengtu atana kan hman thin ania tui mamawh hnem vak loh ah hian kan hmang tlangpui thin a lei a boruak siamtu ania chuan heng hi eh chengza chengza ania hei hi neem neem powder ania. umm leia rannung awm te that tu tur leia phul mai tur a nia hei hi kg khat a nia hei hi zah sawmnga zah sawmnga chuan hei hi det ut a nia thing thing tawih atanga siam heng ho hi maw umm thing tawih atanga siam a nia heng hi eh kg khat ai. Rit deuh hlekin kan pack a hei zah zel a nia. Nangmahni siam chawp maw? Ai ni lo hi chu ah khit lam Senvawn lampang Manipur lam atanga kan lak luh a ni thin. A nih tak chu. Chuan hei hi coco chips a nia, coconut core tih nawi. Heng hi tui duh loh ah kan hmang thin tui mamawh hnem loh ah kan kan pawlh thin tlangpui a. Hei leh hei hi kan chawhpawlh a tichuan kan hmang thin. Chuan hei chu coco pit a nia ah ke zinga block a nia hei hi zathum a nia. Tihsawm a hman mai tur tuiah chiah a hman mai tur a ni. Tunah chuan a ruh deuh tung a. Aw hei hi Chuan hei chiah a sawm packing tur. aw a a pack awlsam na atana ih company in an rawn siam a nia. Chu chu a par leh a kung a Hei hi engah nge chu a thatna ber nge? Hei hi chu lei tih thawlna a nia lei sak khat lutuk tur vengtu a nia a hnuah hman rei hian lei tha a chang leh mai thin. Aw awle. Tunah hian Amy dawrah kan awm mek a ni. Amy han tih khan ih ka ka channel a lang thin ni lo kan actress Amy Bawngkawn ni lo Amy khawi veng ngei nih kha aw MZU lam daih nia ni chu Vaivakawn aw nia Vaivakawnah dawr a nei a Amy ve tho a ni practical love girl changtunu ni lovin pangpar zuar zawk Amy i a ni tih kha kan sawi fiah hmasa duh a ni tichuan Amy. I thil zawrh ho hi maw? Ka hre ve vak lo a, ka sawi fiah thiam lo a nangman. A ret te leh a hming tih vel kha min rawn sawi fiah sak ta che. Aw, ka tang hian ka rawn tan kan tan. Hei hi hnahsin par a nia maw? Aw, ka hei keng daih rawh nangman. Keng duh lo maw? Aw, ngaw rawh aw ni aw. Rawn la hnai deuh mai rawh sawi aw. Hei ho hi hnahsin an nia. Chuan za sawm nga man a nia bawr khat kha za sawm nga. E nih hi a lem te rawh. Aw a lem te. Heng ho hi saron par nia. Engzat man nge? Chathum sawm nga. A mal nge he ti tawp hian. Ai hei a bawr khat zel hi kuang. Bawr khat hi zathum sawm nga maw? Aw. Chuan. Hei hi baby's bread an tia maw? Aw. Baby's bread an tia gypsy te pawh an ti ta za sawm nga nia. Aw. Heng hi ih cherry blossom hei hi double petal a nia hei hi single petal ho cherry blossom tho heng te pawh hi ah cherry blossom tho an ni ta maw hei cherry blossom vek an nih chu chi hrang hrang. Cherry blossom tih chu Mizo tawngin a awm em a hming? Aw tleizawng par kan tih ang kha nia hei hi a par double Japanese Cherry blossom an tih Japanese sakura. Aw cherry blossom tih kha tleizawng par tihna a ni e ka lo hre hauh lo mai kei chuan a an pawh ang khawp mai hei tleizawng par Hei heng te pawh hi par hlai deuh hlek Hei tleizawng par tho cherry blossom tho maw chuan heng ho te hi enge Heng hi ih lilium lilium an nih hi. Chu engzat man nge heng ho hi? Ih bur khat hi zathum sawm nga teng kan sel tawh. Chuan helam hi heng ho hi Heng hi enge no pot ni lovin Aw no ceramic no hei heng hi zuar tel vek tho a. Aw hei chi hei ho hi a zo deuh duak rih tawh a lo thleng leh dawn a maw chi chini heng hi kg khat leng a nia hei a zino te ai eng soda tih vel lo thleng leh ang tel bur tih vel. A chino bur vel te hi maw Chuan heng ang te ho hi ih eng nge hei mak nen te hian teapot leh mak umm hei hei tlai mi hi lavender nia hei hi tulip aw ih a in ang lo a mal chuanin kuang khat sawm nga nia a bawr khan sawm a awm a zali te kan tia maw. Ni chuang nang puitling lo ni mah mah zawk vase ho vase ho pawh hi kan nei tam vak rih lo a rawn la thleng leh ang. Awle thirtute fiamthu te ka rawn zep zeuh zeuh a hei pi Amy aw Amy i pi ka ti palh a pi ni lo a ni Amy dawrah hian tleizawng par te eh hnahsin te tin hei ih chi Ajinomoto tih vel dahna tur bungbel te tin he lamah hei pangpar mawi tak tak te Aizawl sumtualah in rawn kal chuan in lo dawr theuh ang a chuan he lamah hian hei ih pot chi hrang hrang mawi deuh deuh an lo zuar bawk a ni pot hei nalh hlawm hle mai a an pot zawrh hi umm engzat nge a ret hi ni tlangpui le thianpa e a nei tunu maw e e mami i lang duh lo mi e a ret hi ti hian min sawi sak mai rawh he lam hi lo focus daih la hruai maw a thil zawrh a kha hemi a bial ho hi engzat nge heng ho vel hi zaliman te zanhnih sawmnga zathum tih te a inang lo nuai zaman za atanga zanga inkar vel. a ni mai em? Aw umm Aw. Zaman te sawmriat man te. Aw awle aw pawt pawt an ti tlawm khawp mai an discount a ni. Hei ih engtia ka koh dawn che hmasa in? Mawitei. Aw Mawitei Pi Mawitei khawi veng nge? Tlangnuam. Tlangnuam maw? Aw Pi Mawitei Tlangnuam hian he flower show PPZA buatsaih a a thil zawrh te hi hei a kan lut phat a a hahdam a hring deuh dap mai a a ret leh a hming vel te min han sawi sak vel a tha lo maw kan ti a ni. Hei hi butter chilli a nia maw a rim hi butter rim a nama a hmui a a thak bawk sia maw chawi a ti tui em em a aw hei hi keima phun ngei hetian nursery atangin maw tihian pot te a awm a chuanin a kan sik tawi a tichuan a lo lian hret a aw a lian chak tun lawk khan ka hria lo maw tihian tichuan pot lianah kan sawn a tihian kan sik tawi zel ta a te hi a man hi ah heng ho hi za te te a nih hi chuan hetiang tiat hian a awm thei a nih chu zahnih man kha tunah khan an lei zo chiah a maw chuan hei hi chuan a ai pot lianah ka sawn leh a hei ti hian hi a rah lai hi hei sangkhat zahnih nia hei sangkhat man chuan heng hi ahh king chilli te habanero te an ni bawk a zahnih aw king chilli hi heng ho hi zahnih sawmnga a rah tep tawh hei hei an rawn par dawn tan ta maw hei hmu mai em ti hian a rah tan ta a tichuan heng ho hi mizo pangpar ang chi ho kha an ni ta maw heng ho hi engtik lai pawn an par bawk a aw ngawr aw lawk sin a hming kan theihnghilh lawk chu. A Mizo pangpar ti tawp a eng aw chuan hetah hian rose a zam chi climbing kan tia tunlaiah sap rama Maria-i ten an tih zam ang chi ho khan ni ta maw heng ho hi hei hi pot a ka dah tawh hi zahnih a nia chuan poly pot ah hei helai zung kaih tawh maw hei zung a kaih tawh ta hei hi za a nia chuan. Hei hi blue daisy kan ti ta a blue daisy hi zaman te te ni to lo lutuk chuan tah hian hei a rawn pung sa ta a hemi pawt khat hi pawh sawm velah a chhuah thei ni chu a pawh mai pawh chhuah mai a phun sawn tur a ni ta a chuan hei hi chrysanthemum ania ah a par buk lian pui te an pawm tiat daih te pawn a par thei ni chu. Hei a rawn kuh mum tan a maw Christmas hma bar thla Mizo chuan tun hmain October par kan tih thin kha a ni ta a mahse tunah chuan hei sap hming tlem a tel loh chuanin ah hralh te har ta ah chrysanthemums kan ti ta maw chuan hei hi hling par a ni ve thung ta a ah hei hi a man hi zariat a nia chuan aw hling par hi chu enkawl vak a ngai lo ni leh ruah a ngam vek a par reng ta hei hi hei zanga man a ni thung a chuan heti laiah hianin Monstera albo a ni ta maw hei hi hei hi kan cut tawh avangin tah hian a rawn tawi ta hei kung hnihin a awm ta a nih chu hei hi sing khatin a pek theih keimah a chen a nih chu aw a man a aw thil man hi maw umm eng ho hi chu aw inchhung indoor i pawnah hun chi a ni lo zawk ta hei hian mi hnuaiah hian kan dah ta a inchhung duh chuan sang deuh pawn a tih zam theih ta a mahse chu ai chuan tawi buk te khan a mawi zawk ta maw. Chuan heti lamah hian parlour palm kan ti ta tihianin parlour palm ania pahnih pathum te kan phun a zaman chauh ania mahse a aia buk tha zanga man a awm leh ta a ni hei heng hi zanga man a awm bawk a chuan hetah hian a buk leh hi sangkhat man a awm leh ta fiddles te china doll te china doll kan tih ang chi indoor aw inchhungah. Saw saw laiah pawh sawn saw lian puiin inchhungah sawn saw park ah sawn an hun saw maw mawi lutuk a heng ho hi indoor ania amaherawh chu fur lai chuan ruah kan do tir khan ruah tui hi van chung ruah tui hi vitamin chi hrang hrang a tel avangin ruah do tir ila an hring hlup a an thang duh bawk a maw chuan hei hi acronema a rang ho ni heng ho hi zanga man ania umm chuan hetah hian zan par rimtui kan tih zan laia par thin maw hei hi hei hi ni ta aw zan par rimtui ania aw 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 chuanin aw aw hei hi a la tei a par tawh tur ania mahse kan phun duh vangin a zik kan sik tawi zel a hei. Hemi hi a ze ding a ni ta. Kan naupan lai khan maw zan par ringtui hi hei zanah ten a ring hi rawn leng chem chem ta hi vak loh tur thisen tana tha lo te khan te a ni em? A kha kha chu hman aw Mizo Mizo ina kan ngaih dan ania thil rimna hrim hrim chuan thisen a heh ten ti ta mahse khami thisen heh a kha mithiam te chuan an hmang tangkai leh zel ta a ni damdawiah te an siam ve leh ta. A rim kha perfume atan te an hmang a, khami rim hmang khan damdawi chi hrang hrangah te an hmang ta maw chuan hetah hian jasmine a awm leh ta a ni a hnim chin teh hei hi. An hlim lawk teh. Rim tui deuh ania maw jasmine hi. Engtik lai pawn a par hei a kuh mum teuh bawk a hei hi zanga in kan zuar bawk a maw. Aw chuan. Zan par rim tui kha engzat nge ret hemi hi. Kha kha zanga tho. Kha kha a par tep zan par rim tui hi entir nan room ti fresh atan varanda ni leh ruah do thei si varanda room bul velah te an hmang ta a nih loh pawn pal chawiah ten dan ni tam tak khan a rim tui em em mai a, a rim hi a fresh a thil rim chhia kha a luah lan vek ta maw kha kha a that na ania chuan hei saron hi ka nei leh ta a ni a mawi lutuk he saron hi maw aw a chul lo hei a awm tan dawn a par tan dawn chauh hei hei ti hian a vul dawn chauh hei ti hian a kuh mum ta maw hei hi sangkhat zangam an ni hi hei hi doctor rao aih hun ngam loh pangpar chi hrim hrim chu pawnah vek tur inchhunga hun chi chu plants ho hi ni ta china doll te ah fiddles te monstera tih vel kha palm te maw inchhunga hun theih mahse a par chi hrim hrim chu ni zung nan eh ni zung an mamawh ta pangpar chi hrim hrim chuan maw chuan hei hi alamanda a ni ta a chuan Mizo in enge Mizo hian a hming hi ka hre lo reng reng a maw foreign a ni ta chuan hei hi a zam vak thei nih chu mahse a zam dan kha hrui zam hei behlawi mai an zam ang a zam ni si lo amah kha tian zam kur deuh in hei engtin nge ka tih ang a hanging ang chi khan pal chawi ah te hian a zam kur duai ta. par buk deuhin an par tir aw aw lei hei hi chu lei tha pawn mamawh em em lo lei a phun chuan lei hi ka sawi ang deuh khan Pathianin a mihring tana kan ei hmuhna tur maw atana a ti ni vang khan aw aw In lian leh rit lutuk mai te pawh hi lei hetia kan chawh khawh mai mai theih angah hian cement char pui pui chhawng eng emaw zat kan han sa mahse a zo vek mai hi mak ka ti Pathian thil siam hi maw vawiinah pawh hian ka rilru ah kan han sawi kan han sawi kha kan han fang pui a Pathian kut chhuak lo ropui zia ka hre chhuak deuh rum rum mai thil sawi lai khan maw. A ropui chu chu kan sawi leh lawk anga mahnia kan thiannu hi a mithi ralna kan inhmu a nih chu nitin dialysis vawi thum a ti thin a ni chu hetah a pum a pai a khawl lian pui in ti lovin in lamah home dialysis a ti thin a ni chuan a zung a zun lohna rei tawh kum 1980 atang khan chuan tunah 1926 a nia. Kum riat chhung kha a zung lo. Home Pathian hnenah dam damna ka dil lo a mahse ka nunna min pawh sei sak rawh ka fate in la teh sia ka ti a ti. Chu chu vawi khat kan zun man lo to zia tiraw nitin zun man atan sangkhat zanga seng thin Pathian that zia hi maw. Tichuan tunah hian lei tha te pawh kan rawn vlog tawh a, lei tha siam tura in beih nasat zia te mahse chu chu rei lo te damai thin a ni. Pathian in a lei a lo Din ropui zia ta ve thei lo maw? A lei a thil tha tin reng a lo dah hi a man a va tamin a va lo ropui em tih hi vawiin i PPZA ka rawn vawkna te pawh hian ka rilru a awm thar leh a. Chuan i chungah lawmthu kan sawi a, he lampang te hi kan pawm leh te kan duh a maw? Aw nang pawh lo inhralh char char dawn nia. Hetah hian kan youtuber pui Ka content u cross a thlen in pa thin u pawl te alo awm hlauh va vawiinah hian hei in hotu ten vlog tura min rawn sawm angin pangpar lam zuar tute kan rawn kawm nual tawh maw chuan helai lei tha vel hi ah min han a ret leh nangmahna i zawrh ho bik a hi min sawi fiah sakna hun min han hman sak la kan ti a ni eng eng nge nangmah bik hian i lo zawrh a i lei tha leh helam pangpar te pawh hi hun ren miah loin min han ih comment sak mai ta che ka sawi chhawng ve thiam si lo maw? Umm aw le a lawm awm e ah. Umm heng ho hi pu Pawlte. Aw aw hei ih a bag lian a chung ber ami hi buhsi Manipur buhsi a nia ah hersawm tawh sa ah chu chu a bag hian ah a haw ih sangkhatin ka wholesale a. Chuanin i zahnih man te Sangkhat zanga man kha tunah sangkhatin. Aw sangkhatin. Saw chhung chauh hi mi? Aw saw chhung chauh. Chuanin i a hnuai mi hi Manipur det ut an ni ta. Heng heng pawh hi sangkhat zahnih ni ta saw chhungin sangkhatin. Chuanin i a bula mi hi bawng ek up tawih tawh. Aw khang ho kha bawng ek up tawih tawh nia. Ah bag khat kha zathumin chuan a hma lam bag kha i ar ek a nia zathum sawm ngaiin bag khat a ni ang a chuan helai a ka fun thliah thliah ho hi Manipur det ut kha an ni ta maw? Dum hul ho hi maw? Umm khang ho kha Manipur det ut lei tha an ni ta a chu chu. Pek khat kha zahnih ni ta, pek thum zanga in ka pe thei bawk a. Chuan heng ho hi a bu si ho pawh. Heng ho i lei tha zawrh hi pangpar deuh chauh bik a hman tur. Aw pangpar, aw thlai hrim hrim ah khan a ni vek mai. Chuan heng hi buh ban a mi pawlte nge Ai lei tha tho. Lei tha buh lei tih thawl nan lei tha a ni ta maw. Chuan heng ho hi nangmah chan tho ni em? Aw chuanin aw heng hi keima plan plan hi ka chhawp tam lo tun tum hi chu maw. A va mawi em em. Khawi maw? Heng hi han sawi fiah leh mai ta Pu Pawlte. Aw heng pawh hi hei a man pangai chuan sangkhat a ni ta maw? Aw enge hming? A hming kha ngawi rawh a hming hi ka theihnghilh thin a mahse engin i hemi fair hun chung he helai sawi tak ang khan helai sumtual hi kan vawikhat fair na a nih avangin a a a khuhhawnna a nih vangin i chumi a zarah chuanin zanga thleng pawn ka discount thei anga maw? Pakhat hi maw? Aw, pakhat kha zanga thlengin ka pe thei anga. A hming hriat lo a ni maw? A hming kha ngawi rawh i ka google lo chuan kha ka theihnghilh leh thin a. Ka thil zawrh. Hming thup ti mai? Aw, ka thil zawrh hi. Aw, chuanin aw heng heng ho hi i zawrh dan pangai chuan pot khat hi sangkhat a ni ta. Aw, zariat zasarih thleng pawn ka pe thei anga maw? Chuanin hei heng hi i kelbu a virgated hi i sangkhat zanga in aw chuanin heng hi i sangkhat a ni nga chuan hei a lian ho hi sang sanghnih zanga nia sanghnih thleng pawn a pek thei ta maw aw hei hi i ngawi rawh aw a hming kha Ka kan theihnghilh a, ani pawh hi variegated a nia, a tlawm thei dan berin sanghnih zanga in a pek thei a maw? Aw, a hming aw i hre chhung lo a. Ngawi rawh aw, a hming kha, a hming hi ka theihnghilh thin. Keimah aiin a rawn leitu te hian an hre thin. Chuan hei, hei pawh hi sanghnih zanga in a pek thei ta maw? Dang nalh mai a, i thil ho chu a. Maw? Aw, chuanin. Hei hi nangmah khan i ina ka lo len khan I khawih nasa khawp mai nangmah siam chauh vek. Keimah keimah siam vek. Aw i phun a i tih nun vek tiraw. Ka tih nun vek. Tihian kan inbe thuak ringawt a, i IG page vel kha chiang deuhin han sawi leh la, chu chu i lo thlirtute tan pawh dawr zui kha rem thei a maw, saw a rawn kal hman lo te pawn. Kan ti tlawm a hmasa chuanin keimahni lak vek a nih vangin IG ah khanin Kablum by Jacob tiin a awm a, K-A-B-L-O-O-M by Jacob tih khan a awm ta a, chuanin YouTube ah pawh khan Kablum by Jacob tih thoin a awm a, YouTube ah tak chuanin kan thil neih thar leh a pangpar enkawl dan vel kha ka dah thin a maw, chuti lutukin ka ka dah regular lo a, thla khatah vawi khat vawi hnih te ka dah ta a, tikhanin customer ten lo tangkai pui thei nan kha maw khan ka siam. Awle thirtu ten tunah khan a page a rawn sawi a, YouTube leh IG lamah chuan in rawn dawr duh leh saw kal hman lo tan pawh Ih in rawn hre zui anga in lo be zui thin mai dawn nia. PPZA Treasurer in sawmna duh tawkin lo sawi rawh se. Mi zawng zawng lo tel turin kan sawm cheu a, Saturday thleng tur hi ania zing dar sawm atanga zan dar riat inkarah he fair hi chim theih in zavai lo tel turin kan sawm vek cheu. Chuan discount te pawh a ni deuh hlek. Ai fair na ah hi chuan thei tawp a tlawmin kan zuar thin. Chuan Aizawl sumtual luh man kha 50 aw mi pakhat chuan 50 zel ania tikhan an va chhuak lawk a an lo lut leh duh nih pawn i renew dan kha a awm ta nih chu maw. Hmannia i Mama Mia Resort ah khanin kan kal ho tawh a, tah khan ui reng a sual a puh ka nia vawiin chu khatiang kha a thleng tawh lo turah ngai ila a tha awm e. A bik takin Pu Kela tunu te khan Lo hria ula, bawm lo kam tawh loh tur aw. Thianghlim takin vawiin chu kan awm tawh dawn ni. Vawiin chu CD kan keng lo. Aw ni e.